Thlirtute chibai leh vek ule. Tunlai khawvel changkan zia tawh hi chu sawi mai ni lovin hmuh tur tam tak a awm tawh a. Hetih mek lai karah hian khawvel hian hmasawnna chu a hma ai chakin a kal chhohpui mek zel a. Hmasawnna hi a zuanin a zuang tiin sawi ta ila kan sawi sual awm lo ve. Tuntum video ah pawh hian hmalam hun tun atanga kum sawm chhunga thil thleng tur Facebook founder Mark Zuckerberg-a'n a sawi chungchang hi bihchianna kan nei dawn ang a. Ani pawh hi kan hriat theuh angin Facebook hmuchhuaktu a ni a. Facebook avangin khawvelin inbiak pawhna tha tak kan neih phah bakah thil hrang hrang kan status kan dinhmun te pawh kan inhriatsak tawn thei a ni tih chu mi tam takin kan hre theuh awm e. Chuvangin a thil hmuhchhuah hi thil mai mai a ni lova, thil pawimawh tak a ni tih chu kan hriat theuh ka ring. He Facebook avang hian mi tam takin eizawnna an neih phah bakah kawng tam takah tangkaina a nei a ni. Hetiang khawpa application pawimawh hmuchhuaktu hian thil lo thleng tur a sawi hian mi tam tak ngaihven a hlawh a, a chhan chu a sawitupa hi mi mai mai a nih loh vang a ni. Mark Zuckerberg, Facebook founder chuan tun atanga kum sawm chhung lo awm turah hian mobile phone, smartphone kan hman mek te hi a thlaktu tur a awm dawn thu a sawi a. Mobile phone kan hman tangkai em em hi a thlaktu tura a sawi chu smart glass hi a ni. Hei hi chu hria pawh kan lo awm tawh mai thei. Chutih laiin hre lo tam tak pawh a awm theih tho bawk. Chuvangin tun tumah hian Mark Zuckerberg-a'n engtiang chin nge kum sawm chhunga he smart glass-in khawvel a rawn awp dan tur a sawi chungchang hi tihchianna kan nei dawn a ni. Mark Zuckerberg, Facebook hmuchhuaktupa chuan mobile phone tawp hun tur leh a thlaktu tur a buang a. I smartphone kha i rin ang khan a tangkai reng lo mai thei. Mark-a'n engkim thlak danglam vek thei tur khawp thil pawimawh deuh mai puan a rawn nei a. Technology lian tak hi zawi muangin a inthlak chho mek a, nitina innghahna thin khawl kha zawi muangin a inthlak chho hlek hlek dawn a ti. Kum 30 dawn chu smartphone hian mihring nunah hmun pawimawh tak a lo luah tawh a, inbiak nan a tangkai em em piah lamah hian hnathawh nan leh intihhlimna atan kan hmang nasa hle bawk. Nimahsela Mark Zuckerberg-a'n a sawi dan chuan he hun chhung smartphone-in kan nun a luah reng chhung hi a rei tawh dawn lo a ti. Tihian a sawi a, kum sawm ai rei loah smart glass-in smartphone zawng zawng hi a thlak vek tawh dawn a, hemi hmang hian digital information zawng zawng kan hre vek thei tawh dawn a ti. Mark Zuckerberg-a'n a sawi hi a dik tak tak a nih chuan technology kan interact dan hi kumkhua atan a inthlak danglam tawh dawn a ni. Smartphone tawpna hun bul intanna. Tun kum sawm chhung hi smartphone tawpna hun bul intanna a ni thei ang em? Kum tam tak chhung chu smartphone hian nitin nunah pawimawhna a rawn nei chho va, mahse a pawimawhna hi a tlahniam chho telh telh dawn. Phone screen en reng avanga chauhna notification tam lutuk leh kuta phone chelh reng ngai hi a hahthlakin a buaithlak em em a, kut hman ngai lova technology thar an buatsaih chhoh mek hian ngaihven a rawn hlawh leh zual. Technology insider ten an rin danin thil chin chhuah thar leh tur, innovation wave lo awm leh tur chu smartphone tih changtlun lampang a nih an rin loh thu an sawi a, a zavaia thlak vekna lampang zawk a nih an ring. Mark Zuckerberg, FB founder hian hmalam huna khawvel thlak danglam a tum dan chu kan ipte atanga phone lak chhuah ngai tawh lovin digital content hmanga Awlsam taka inbiak pawh zung zung theihna lam a ni a. Smart glass hmangin engkim mai chu awlsam takin a tih vek theih tawh dawn a ni. Smart glass lo chhuah hun tur hi a rei vak tawh dawn lo niin a lang. Meta leh Apple-in AR wearables atan ringawt pawh dollar billion tel an invest der tawh a ni. Apple Vision Pro hi smartphone piah lam thil hmalam hun atan Company te an inpumpek tawh zia tarlanna a ni. Hetih mek lai hian Meta erawhin smart glass mainstream siam chhuah tumin hma an la chho mek tawh. Smart glass siam chuan tum dan hi chu idea ho te a ni a. Phone screen en tura kun reng aiin digital information chu a tak takin khawvel tak takah a rawn lang tawh mai dawn a ni. Zuckerberg hian a rin dan chuan tun atanga kum sawm chhung hian mipui ten an smartphone chu an hmang tlem tawh dawn hle a ti a. An nitin hna tam zawk chu smart glasses hmang hian an thawk tawh zawk dawn a ti. Phone la chhuak mi lovin text, call, news channel en emaw thil dang dang pawh phone lak chhuah ngai miah lovin a tih vek theih tawh dawn a ni. Smartphone thlak theihna kawng pawimawh deuh mai pakhat chu Artificial Intelligence, AI, an tih hi a ni a. Tin chu bakah thil tak tak lama hmasawnna hi a pawimawh dawn hle a ni. Smart glasses kan sawi mek hian information hmuh theih turin a chhawp chhuak ringawt dawn lova, personal assistant fing tak a ni tel dawn bawk a, voice command a pek theih dawn a, tawng a let vek thei dawn bawk. Khawi hmunah pawh kal la, i kal duhna hmun kha a kawhhmuh vek thei dawn che a. Restaurant tha leh tha lo pawh Google rawn kher ngai lovin a hrilh vek thei dawn che a ni. Message pawh phone screen en ngai lovin i tarmitah khan tibuaitu awm miah lovin i en vek thei dawn a ni. Awle kha kha Mark Zuckerberg-a'n kum sawm chhung lo awm tura smartphone tibo theitu tura a rin chu a ni a. He smart glass hi a changkang dawn khawp mai a, an siam chhuah hun phei chuan mi tam takin an hman ngei a rinawm. Nimahsela, smartphone hi a bo tak tak angem le? Mark Zuckerberg-a vision hi a thain thil huaisen thlak tak a ni a, nimahsela smartphone hi zankhat thil thu a bo thei a ni lo. Tuna smart glass a sawi mek hian battery lampangah leh processing power bakah privacy lampang thilah buaina an tawh mek avangin hemi lam hawi hian hmasawnna nei turin an siam chho mek zel a, chuvangin tun dinhmunah erawh hmang turin an la inpeih hrih lo a ni. Smart glasses hi lo chhuak pawh ni ta sela mi tam takin phone hi an la hman duh zawk a rinawm a, a chhan chu kan hriat theuh angin thiamna leh changkanna a sang tawh a, computer te pawh desktop a awm laiin tablet leh laptop te pawh an rawn siam chhuak leh a, amaherawh chu tun thleng hian desktop hi kan la hman chhunzawm reng a nih hi. Mi tam zawk chuanin thil awlsam zawk nan laptop te pawh hnathawh nan an hmang a, tin chu bakah tablet te pawh an kalna hmun hrang hrangah an keng tel thin. Hetiang tho hian hmalam hunah pawh hian smartphone hi 100% in mipuite hian kan thlak vek chu a rinawm lo a ni. Awle khati zawng kha tun tum video ah Mark Zuckerberg-a'n tun atanga kum sawm lo awm tur chhunga smartphone thlak theitu tur smart glass chungchang a sawi kan tarlan theih chu a ni a. Kum sawm lo awm tur chhung hian smartphone hi smart glass hian a thlak thei tak takin i ring ve em? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.